Episode ti lama chuan Ruthi le achung te chu an lo langa anina chuan Space Pirate Bounty Hunter an ti mai tual tha le mi thil lak sak ching ho chu han lo kala an ho tu pa ber chu krem ni in poisak te chiam anei lo atul chuan mi tha she mi lo atul lo poa tha tram trin mi an tiang kha nia Ruthi mu lai reng chuan a u nau pa atiluma anu le pa po chu olsam takin a that der mai krem chuan Ruthi chu that velovin na kalsana ma se an thil lu lak sakin anin chu a hal sak bok Ruthi chuan a chung te chu a phuma an thlan ma a in ngai to in phubala nge tum bara chuan Ruthi chu kalin alien mel chedeu deu an lo treu chak mel deu te po an lo oma chem te kengin kachung ko phuba min lak saka Bounty Hunter min tha sak the ne na kapa chem te siam engkim deu tho sa tlang thei hi kape ang ngatia ngoi rengin an entrap tuma chuan enga vak an ngai lo ani mel bara chuan Kara Jorel lom ve in ani po chuan enga vak angai lem chuang lo anom na planet in azir lo bok nen zote arui kwal vel mai alien pakhat chuan Ruthi chem te chu halak saka kalbo pui atum tamai Kara rui phur chuan pona wachokin wachu sak atum anin beya ane lo lek ma se awi krypton chuan lo puin akapa alo sea an ne thei shram chem te chu achu saka Kara chuan Ruthi chem te chu apelet le atuka chuan Kara chu a spaceship atang chuan a tho chuaka pona chuan naupangte Ruthi chu alo oma Kara ne na chuan kachung te thattu minzon pui theangem tinangen Kara chuan enga avak alangai chuang lo pona an kal chuaka an ti lai chuan Bounty Hunter ho chu lokalin an leader Graham po chu atelve an spaceship chu an thriat loin ruksak an tuma crypto analo mu avatlan pheya se atum ma se Graham chuan crypto chu poison chuan akapa atlungal Kara chuan awi crypto chu Dr. Luliani bula chuan akalpuya Dr. chuan hetiang tur hi chu atha na bik antidote anti aoma Graham Khan anei karing akap tu ania antidote chu anei shrim iwi thi ma in dagar som ni pali vel in nei tin ashrila Kara chuan ti dan angai to ta Ruthi nen chuan alien airbus a chuangin phuba lak tumin Graham Bounty Hunter tual tha ching zet mai zong turin an thok chuak ngal planet danga Graham chu zong turin alien airbus a chuan an chuan lain spaceship an chunga alo thloka Space Pirate ho chuni in an airbus rok an lo tuma an chuan na a chuan pirate ho chu an ron in teleport lut an thil lu ho chu lak sak denin pedulo chu electric shock mang chuan an hol ner ngal nok zela Kara chuan a thil nei chu apeya Ruthi chemte lak sak an tum ve lai tak chuan Ruthi chuan a phal tat lo Kara chuan a lo chan hi chu chemtele mai ani hi tin ashrila ma se an lak sak tho mai maya tin Kara chu a tho chuaka aku junglai chu mu an sol boile ngala Kara chuan pirate ho in teleport na alo ruk sak ve mana anom na red sun zone alani awangin apor alalang chuak theilova anin beina chuan Kara chuan ne lovin room pakata an khunga Kara chuan pon lama aena yellow sun an nai to tia shria abula space suit chu ahangal satsta lukhum don lai tak chuan Bounty Hunter chuan alo mu a in siam zo ma in aom na bom chu a hon sak tuta Kara chu van theng renga chuan akhang ngal vek mai a thi tho ringin Bounty Hunter ho chuan an airbus rok po chuan kalsana an spaceship lama an chole ngal
vanei thlak takin kara chu ni eng chuan alo chuna achakna nei let le in Kryptonian ani na alo lang chuak ngal an Airbus lama chuan athlok thea robotic spider ho an chona hek tu tero te ho chu ati chia bounty hunter lama athlok chole ngal an spaceship laser gun chuan kara chu bounty hunter ho chuan an kapa a laser eye mang chuan a chun let ve kara chu thlok pein an spaceship chu ati chiat sak ngal veka bounty hunter ho chu manin an thil lak sak ho te chu a chu sak le veka ni an chuan na Airbus atronga an chuk nuwa chuan in ei por turin thingpui dora chuan an kala kongka an lut che chu an lo lom mel vak lo alien mel maksak deuh chuan an lo en trupa an thutna chuan pakhat chu lo kalin kara bula I thian no hi hral ila aman ato ngutang ti in a thutna chu alama chuan a pot pheya kara chu alo zam lo na sa si arm wrestling amin ne chuan kan pani hian min hral don nia tingal anin rem siama chuta alien palian pui mai chuan khoimo keman kan elange tin kara chu acho zoka kara nen chuan an kudel alien ho rin lo dewin alo chak zeka akut ati tli sak tamai alien ho thinrim chuan kara chu silai nan tin ngal thut kara la chuan thil thalo tak a thleng don ani hi in tan zo kania ka ti asoin anin sual boy le ngal an vai chuan ol samte in kara chuan a hne ngal maya anua chuan dora mi pakhat lobo an ti mai lo nei lo mejial em mai alo luta ruthi chu abula avakala krem kanzonga imuem havati ringot kara chuan ruthi chu avapot sana nilove ka kumsom ni pathum tlinna birthday kan lomani hi tin lobo ne na chuan asoi zeta lobo chuan atok ka thluak intina tin azo chu aina lak lo hlom lu tok ti paina chuasan le kara chu thingpui dor nei tu te chuan in tur pe in a in tura chuan tur chak em mai hi han lo pola kara chuan a ina amwai ngal vek aturin luak chho tumin bong te chu a in vak paka ma se luak chuak lei theilo boina ti bel cha turin a omna chuan krem tol tha ching em mai chu an omna planet a chuan alo kala an spaceship a mechia ho chu khomin kara le ruthi mantel tur chuan an cholna thingpui dora chuan alo lut ve krem chuan kara bula chuan nang hian min zong ti thuthang ka hria ania tin kara tur an hrai chawa toileta luak atum lai tak chuan apota soi sangala bangdeng to tin avum na lama vanei thlak dewin kara chu aluak thei hlo tura an hrai na chu re trana achakna po anei let le krem chuan a thior antidote kara uitura a hrai ti damna chu an mugol vela ma se laksak atum lai chuan inchung lama ruthi chu an lo man min pui ru tia aw chiam wang chuan inchung lama kara chu thlok chaw ngalin ruthi man tum tu krem pol te chu an soisale krem chu alo tlan bo mana thingpui dor nei tu nu le achung te chu zoin kara po chu krem polte an tam em wang chuan krem chu a boy pui man lo pon lama anin sual luya lobo po alo in rol ve an boy lui lai chuan krem chuan rem changa lain a spaceship a chuan a chole ngala a thlok bo le ruthi le kara te plan krem tha hubalak chu an ti theiri lo le phot kara chu alungai le a oi crypto tura an hraina antidote chu anei vat lo chuan athimai don ti hria khovel pona chuan a han thlok chowa a aw vak mai ati thei to ber ti turin alien ho bula a thlok chuk lea green sun ni eng hring krem omna hmuna chuan min darau ti in hril ma se green sun chu kara tan chuan
natna ania kryptonite arsilung ang ania achaklo na ber atan chuan remhmun ang maya hreom ania midang ta ni ro chuan thilpa ngai ani zanlama green sun ni hring chu eng threnin chhunlama yellow sun ni pa ngai chu a eng threna ma se chhun ani hun anga chuan awi crypto chu athi man a lau bok sia zana akala ni eng pa ngai alo chho vele che chu ngal thei turin krem om na huna chuan kaltur chuan in bot saya ruthi chu lo om turin a hril thung alien spaceship a chuan chuangin planet dang an thlen chuan ama in a chuka ni eng hring chuan reilo te a chhun chaw ngal ruthi chu arukin spaceship a chuan alo chuang ve renga kara chaw leya tlureng chu apamua dailim noya chuan nuk peya kara chu a chaw ema pang chuan engma ati theilowa ruthi chuan tuin tu an bul vela chuan a jong hal ma se van doi thlak dewin ruthi chu krema mile sa te chuan an lo mufuwa an mandai sela khungin abul sela tho chuan lobo chu alo om veranga lobo nen chuan plan an siama le lama kara chu nieng hring chuan ati chaw ema pangin amureng rengota achakna song jong abo veka ruthi chanchin ngai ven tur poin a chuak theilo le lama ruthi chu krem chuan asela azuk toa I thian nu kara kryptonian kha aom na mun min hrilla chuan ka dam tirang che atia ma se ruthi chuan krem maya chuan chil acha ka krem chuan itlak rolin he naw hi tilumang chu tin a thui hroi ta chu noi chungin na hrila akal bo nu chuan tanin veng tu chu ruthi chuan abuma ni khoshelovin aom tir thei mai sel atang chuan a chuaka lobo po a chua ve lobo chuan ruthi nena chuan a chuan thu a soi anua an bachak don lo em ka sasa chem kala le tanga an shakho pang ti pain lobo chu a chuaka ni eng pa ngai chu a lo chuak trana kara pon a chakna ani le le tran atak sana chu a kianga abula Supergirl suit chu ha in ruthi le krem zong tur chuan a thlok chu ngal wata le lama ruthi te po krem omna spaceship chunga chuan lonin krem le apolten in sual an lo ena ma se krem chuan ruthi chu a hrui chuan a phiok ngal chemin alutan atum lai tak chuan kara chuan alo humana a laser eye mang chuan krem chu a chuna kara chu a thlok thla a krem chu a soi sangal le lama lobo po lo enroll ve in grenade a phora krem spaceship chu a bom kwal chiam kara omna spaceship chu tuya chuan atla a krem poltenen tui chunga chuan an line be chunjom ze krem spaceship po chu lobo chuan a bom chiat na sat em awang chuan leya chuan atla a ruthi chu zuang thlamanin ma se spaceship in adel don awang chuan atlan chia krem chuan ruthi chu hamua a zui ve ngal vani thlak dewin kara chuan amua chak takin a thloka ruthi chu azuk mana a thlo chu puya mun hima ada ta a in ngain kara chu a thlok let le krem chu amana chak taka thlok chungin leya chuan a pai chor chora le lama ruthi po krem a polten a lo hol le man kara chu a thlok let le a krem polte laka chuan ruthi chu awa chan le a an motor te ti che sakin reilo te ya krem le a hode chu a tungzal vek mai ruthi chuan a chemte chu ala a krem lam chu vapanin engma ti theilowa amulai chu tha awatum ma se kara chuan top turin a hril puba ila khan inun a hlim pha lawanga I chungte I kaukir thei pha don lawania ti na hrila ruthi chuan kara chu avakua anua kara jok chu krem bula avakalin kathrianu ruthi chungte iti lumman tia soin apoma chemte chuan avita
ka ui tura I hrai man tiin a hroka chuan a vit le a ti chuan krem chu a ti hlum ta krem thior a ui ti damna tur antidote chu lak sakin an kir le a ui crypto chu pe in alo dam thale ta ni